ole tun thuma chuan Paul Sari mizo zirlai mi nungcha ti kha kan zir ho don ani aziak tu hi RC thanga ania nungcha kan ti chuan ramsa ran nung thil nung tin reng mai kha a huam thei awm e ngai thla nom deuh mai nia doctor sangi te zela te le nga ka te inkom ho na kan zir don ni uluk takin lo ngai thla don nia kan chhir tran nga lange doctor sangi nungcha hi sap tong chuan wildlife an tia khovela thil nung lian ber atanga mita hmuh tham lo po a huam vek ani doctor ka zirlaia nungcha chanchin ka zirte kha ngai nom deuh asin in ngai thla duang em tia zela chuan ngai thla du e a nungcha ti chu thil nung zong zong soina mo ni tia doctor sangi chuan nungcha chu thil nung cheson thei chi hi ani bera thingte maute le hnim te hi thil nung ani ve na a an cheson thei lova nungcha ani ve lo tin mihring ran vulh chi hi nungcha wildlife hian a huam ve lo bawk tia nga ka chuan pisangi zirang hi ka zir ve chak zawng tak ani pisang khovela nung chalian ber le te ber enge ni tia doctor sangi chuan nung cha zinga lian ber chu tuya cheng chi blue whale an ti hi ania fit za sawma sei quintal sang khat za thum marit ani thei kumsom kwa dam the soi ani bawk an rit hle mai an dam rei hle bawk kumsom kwa chu mihring pangai ni zong pon kumsom kwa hi chu an dam thleng vak lo ni tichuan nga ka chuan alo ni mo ani le ran nung te ber chu enge ni tia doctor sangi chuan mitlawng a hmuh thei lo le enlen na chaw a hmuh thei te ber te chu na hrik bacteria kan ti hi nia TB hrik chu mita hmuh tham ani lova enlen na that takin a hmuh thei chauh ani he ai te le chhawng pawh hi thil nung alawm cheu mai chu kan hriat theuh angin hei tun lai covid-19 coronavirus te pawh hi niang chu te em mai a hmuh tham lo te lutuk ani ama se mihring tan thihna thlen thei tlat si ni tichuan zela chuan pisang sai hi lian verin karinga i va soi ve lo ve atia doctor sangi chuan blue whale kan soi kha sai ai lian ania tuifin riat a cheng ania khommual a cheng chi a erawh chuan sai hi lian bera sai a pawh african sai hi lian bera kezi sang sari rit ani thei khai kezi sang sari chu a rit a rem rem viau ang nga ka chuan kei chu a ber zel hi ngai nom ka tih zawng ania ram sa chak ber le cherang ber te pawh mi han hril ngal la mole atia doctor sangi chuan tlan chak lam te hi har khop mai a keite chita hi khommual a chak ber ania darkar khata kilometer za panga tlan theia sakai bak nei sa a se dona tlan chak thei zawng record chu darkar khata kilometer somriat ani sajuk lam chi ho hi darkar khata kilometer somriat pakua an tlan thei ani tlan chak hle me kilometer darkar khata kilometer za chuang tlan tu chuan chak taka tlan angai chu pawh kongila lo phei chuan motor tan pawh tlan hman ngai na awm lo ni kongil thui lai lo phei chuan chu tiang khawp chuan a chak ani hnap khawn hi darkar khata kilometer 0.05 an kal theia a ai muang zawk chu army ant an tia darkar khata kilometer 0.032 chauh atlan thei ani hei chu ni khata kal thui lo ve viau ang thlawk thei chi a pawh mungek peregrine falcon hi a chak bera a bir chak zawng chu darkar khata kilometer zahnih somkhua le pariat ani hei phei chu chak vet vet tak ani darkar khata kilometer zahnih somkhua pariat chu mihring tan chuan ma eng tin ma tih ngei na awm lo chu tluk ania chu tiang khawp a chak chu nia sangha zinga chak ber sailfish chu darkar khata kilometer za sawma chakin tuiah a tleng thei ni tui hleuh hi a thiam tan pawh chak tak a hleuh chu har viau mai thei a amarawh chu sangha pathina tuia cheng tura siam te ni a chumi tan phei chumi chuan tuiah duh tawk hian tleng thei a mahse hei sailfish kan tih phei chu a tleng chak le zual ni kilometer za sawm chu a khawi nen khawh zot zot dawn tih na ni chak hle ni ostrich le sajuk pui tlan chak thei dan chu darkar khata kilometer somsari pahnih ani nga ka chuan han soi zel te awangai dom ve atia zela chuan nga ka hi a berang chi chauh hi ngai nom i tiam ani
ramsa te poimo na le sarkar poin ahum haldan te seila atangkai zok longmo atia Dr. Sangi chuan ningot mai nungcha reng reng alien na tein pathian siam vek ani tuna apoimo na kan la hriat lo po kan hre chuak zelang tia nga ka chuan apoimo nei hriat chu mi han hril vela tia Dr. Sangi chuan ramsa te hi sahel eichi te hnim le thlai na eichi te thingra eichi te an ni bera sa eichi te hi anin ei chhawng na sak khopa sa zu hi ruli ne eya rul kha mu in eya mu kha safia in ei le a safia kha sakai te ei le a kan soi vek seng lovang tia zela chuan nungchai ti tam tak te hi mihring tan hi an hnok saka an hlawm sia ram hnuai kal an tinuam lo ka ti khawp asin atia Dr. Sangi chuan I hre thiam lo mai ni chu ran nung te tel lo hian mihring tan dam ngaina awm bik lo kanin rington threwa khuai hi khovel atang hian thibo ta vek sela an thi hnuah mihring hi kumli vel kala nung theiang an ti thlai ra theina hi khuai wang ania khuai in bawm lo sela vai mi hi apum thei dawn lova theidang po ara tam thei lovang mulkol te chawak te hi bolhnaw thian fai tu an nia ran thi sa ten lo ei fai zela hrileng tu te hi an veng ve a sava te hian thlai ei chetu khau te pangang te an lo ei ve thin awangin thing le thlai te a lo hrisel phah bawk thin ani changpatin leichhung rila kwa a hreuh hian lei a ti tha a leichhungah tui le boruak a luh tira a tangkai hle nungcha tel lo hian mihring te dam khaw chhuah theih ani lo tih sarkar in a hriat awangin ramsa ti hlum a phal lova nungcha ngaisak pawh khap ani India ram pum huapin nungcha hum halna dan Wildlife Protection Act 1972 tuna hian hman mek ani tizong kha kan zirlai ania angai thak nom view me du aina toima ma zawk ani hi kina arem chang te la om chuan kan la sei zau le donia hriat thiam lo in nei chuan mi ron zawt zel donia kalome